Voina kan movie an ho tur hi hope tin I in ataka thleng be chana siam ani kumsang ni pariata South Korea me chenau pang hope chunga thil thleng be chana siam ani hope chu me chenau pang dum tak ni in second grade zero lai ania merthei tak chung kwa tanga lo sei lian ani apa chu factory athakin anu chuan dor tak te nga we thin an thenam te chu an tan chu an thei em a papa nein aming chu yang su kani hope nen po chu an in ko mai hle tu khat chu khwa chi hle maya hope chu anu chuan school a thla tum ma se hope chuan anu boy je hle in na lo du lo ama chau puwa school a kal thei thu lo fil anu chuan hope ne na chuan kong te zo ka kal lo tur le kong pui bitam na zo ka kal tur chuan filin akal tir ve tamai boka chutia hope ama chawa kalkonga kal lai chu mi pakhat hian kil khat atang hian lo en rengin vapan ne atum ma se midang hnunga lokal mu chuan apan ngam le talo anu do chuan hope ama chawa om lai chu pufuin abula chuan avakal hope ne na chuan an hliap chu zon ve turin nawangen hope chuan ro na staka sur chu aina chu pa hu zor veka ding chu khongain an hliap chu azon ve ta ni hope nu le pa te chuan na an tho lai chuan kol dongin an phunu chu thilek leka charani thule damdu ina om mek thu an hil damai hope nu le pa chu rang takin damdu ina chuan kal ve ngal hope chu pongsual ni in nasa taka sei sakania thi chuan a bol khat vek theilovin ama chuan police chu lo kolin damdu ina hroi ngal hi alo ni anu le pa in chu thu an hriat chuan an ril ruan na hle hope nu chuan ma ni in thiam lo na nasa tak nei in afanu school kal tur kha lo thla ni sela chu he thil hi achunga athleng lo tur ni in angai ani hope chu operating room a chuan hroi ngal ni in a hliam te chu an lo boi pui ngal apuma an vi na lama khan a rel pui chu with fu telin doctor te chuan pai angai tur thuan soi chumi awang chuan hope chuan mi pa ngai a phathei do don lo ani operation an zo nu chuan hope pa chuan afanu na khuma lo mureng chu muin hope chuan ozoi tak hian thil khen lai khan apa ko la tum thu le ma se ana a boy rin awangin apa ko lova police a call jok thu lo fil chu thu apa in hret chuan rulun takin a tap ta zoi mai police station chu lo langin police te chuan hope nu le pa bula chuan thil khin na hmuna khan surveillance camera a om lo thu le fingerprint chau chu evidence ata na man thei lo thu lo filin hope chuan misual chu a fin fi angai thu an lo fil chu thu hope nu in hriat chuan a fanu tor na te bel cha a hriat chho tir mai tu ani hlawin chu pa hmu le chu rem ti lo nima sela apa chuan misual chu mana hremna pek ngei chu adu tlat si hope an call tur chuan ril rulam doctor chuan roya hope chu bia in ma se lo tong du mai lo doctor chuan hope nau telem ngai na tak chu ron la chuakin a kom hlima a to pa chuan hope chuan ama pongsuala ngai sa tu chu a kut chuan a rong kok ta ni hope te chung ko chu an re thei em awangin private ward a omreng chu an sum nei na tin lo chumi awang chuan general ward ama chuan an son ve ta ma se an bul velami te chuan elementary school no pang mai chu pongsuala ni thu le an ta na hredum lo tak tak te chu sei rengin media le reporter te chuan an ron ti buai reng boksi hope pa chuan a fan official na le rilru chuan a tor pha lawin ane izong zong sengin private ward lama chuan a son le ta zo kani hope chu apum an jeina tang chuan a thei tu in chu lo putin apa chuan a thiamang tok chuan ti top tumin a lo bei ve ma se hope chu ron tlap chiamin doctor te chu an lo thleng ve ngal hope chuan khatia apa ina boi puina lama khan ama pong sol tu pa chu kha chukin
apa chu hlau tlat mai court chu lo langin lawyer chuan khaminia thil thlen dan te kha an soya ma se poikhoi tu pa chuan an pu na chu pha in khamini khan a roi lu tup thu le engma a hriat chian lo thu in a lo chang damdo ina chuan naute lem thuam in thuam te chuan hop chu an lo in fiang pui la te sa hoin hop po chu him ve hle hop engkol tu nu chuan apa hne na chuan afanu chuan rilu lama po harasat nana sa tak ato thu le adam le va the nan chuan lim taka awma anui tam apoi mo thu alo hil hop nu chuan hop engkol tu nu chu bia chu nu fan chunga po chuan hop chunga thleng ang tho chu lo thleng ve to in ma se hre mati ma wangin kumsom paruk atlen na pian chama ama ali ama a in tilum hi alo ni hop pa chu nautelem thuam in bel chung chuan afanu chu vati hli matum afanu chuan a hret chu a hlo awang chuan tongpo tongam loin thuziak mang chuan anin bi ani hop po chuan thatlam a pan ve hret hret a engkol tu nu chu engdik lai puin hop pula chuan omrengin thuziak mang chuan anin bitrin ni khat chu a engkol tu nu chuan hop le khabua chuan pheng perep lem hi alo da sak hop rei tak tong chok to lo po chu ron tong chok ve in lom thu rang hil hop chuan school kal adu thu soin ma se athil don te awang khan naupang dangbula han om vel chu atan chuan thil har sa tak alani hop chuan khamini thil thlen dan kha soin khapa khan ani hliap chu zon ve turin na ron ngela hop chu naupang rilu thiang hlim tak ani awangin alo zon ve ta ani khatiang thil rak thak kha thlengang tingin na khabik lo hop chuan kha thil ka ngai tu apiang khan atak ni lovin kamu mang mai ni sela hunkal tu khan har chok leila ka ti thin ti in na soyani yang suk chu hop ti na vakalin hop pa hne na chuan hop chunga thil thleng kha athiam lo ani thule khamini khan school kal turin lo ngak ni sela chuan khatiang thil kha athlen lo tur thu soin a in thiam lo ve hle hi lo ni hop pa chuan lo kuin athiam lo ani lo thu lo hil hop po chu damdoi na tang chuan chuak ve ta an hokonga chuan bai ani na mun kha an tlan pel hop chu alurun hein aluak ta chiam mai in an va thlen chuan hop thren te chuan anin banga chuan hop chu an ngai to thu le hop ti hlim thei tur thu tam tak chu an lo tar teuh mai hop in chu mi a hmu chuan a lim hle hop chu school kal ve tu in yang suk chuan a thian te lo hruaya hop nuwa chuan zuin an veng ta thap mai hop pa po chu nautelem thuam in bel chung chuan hop school kal na chuan zui ve in a thei ang chuan ti hlim alo tum ve hop chuan apa ani ti hria in alukhum chu a hon sak apa thlan chu phuk sakin apa po chu a lau to bik lo ani hopa chuan court tang chuan lekha dungin hop chuan poikhoi tu chu a fin fi angai thuan ron hril court chu lo langin hop chuan ama boxol tu pa chu a soya nima sela court chuan poikhoi tu chu kumsom pani chau lungin tang tur chuan achung thu a rel ta ani ma se court chunga mi te chu thinrim hle in no pong kumriat mi lek rong taka pong suala soisa tu chu tu tiang le ka coordin a hrem chu du lawin hrem na na zo kan phut na ni hop nu le pa po chu court thluk na chuan lungoi lo hle in apa chuan prosecutor mingin je na chu la afanu pong sol pa chu tha ngei tu min na pan chutia vok atum lai tak chuan hop chuan apa ke ya chuan tap chung hian a ron vuana apa chuan afanu chu lo ko riluna taka tap chung chuan court chuan chu santa ni hun chu liam le khedin hop nu chuan fa ba dum tak hi hring hop chuan anau chu enin lim tak chuan anui ta ver ver mai
ni khat chu hopi chu school atang chuan ma taka ho in a bag atang chuan thlawhna lem hi a rawn phawrh chhuak a nau tana ti ani a nau bulah chuan mu ve in he khawvela i lo piang ve hi kalawm tak zet ani tiin a hril a tichuan movie chu a tawp ta ani.